Hello, hello. Hey. Aircon hnuaiah Artui Kan Chhar temperature hi some Khua ane lo deuh some riat le pasari vel ning ka hria ek room ah hian alum ve deuh thina chu tin Artui Kan Chhar ho tan hian a tha hrim boka chu wangin aircon hi ka han on ve thina ni aircon hi kan ona ta aron to hem 73 anda hi ek room ata hian avot nuam tok ve diu thau mai ni so ma kan fa palai ko ber le no pang ber chu inan na oma tu rain he ta nu ber lu kum dum kum za mai ni kilang ina tilan vel tu kan nei vel apa Artui charbok ke kan tilang thina lai lam ma hi chonin Artui hi thiang riau mai he an fai ting kan Artui hian wang lai ta kan nia Artui hi moi em mai ni Artui hi moi em mai ni ni khata hian helam hi sing khat le ti vel kan chhara sing khat chuang deuh aron chuak don ani phải mày tin kan man rua hau hi apa bal kan man rua hi tam lo khom me ya hay chen te Artui bal aron chua hian hay này hian zia phải thấy chin hi om ve a chu kan jet phải ta ni jet phải a nu ber han jet phải te le bal da ho bal lo chuak lo a chuan jet phải tin a ek tui ve deuh hlek chi te enga mo kha chem hi aro deuh ho tang ten kan jet phải a napkin tissue kan te me napkin hianin kan thu chin boka chu zong chu kan man rua ni heta hianin ti hianin anti-fire zeu ta te khan fire ta chu lo chuanin active lo om reng khanin bacteria oma an keu thu thei lo ti jet fire zeu ta ni kha zong kan man rua ni tin hei ta hian hei sodur tereu te hei hi Artui ke te moron chuakatin an ek te an lo eve thina khang ho kha bol hlo lian tham deuh angam hlom deuh om khain hei hianin hian lo phek ang te khain sodur ang deuh khan ti hen kan ti fai thin boka chu zong chu kan man rua ni tam lo khop mai với ni Father's Day nia kain khom to in khom ban vele tu hi kan chhar vele ni Father's Day ni lo in Father's Day kan man ve dan chu ti jong kha ni mai nuam dang dai ve tin hay nu ber charang to khop mai phải me ne zan lampang jing lampang hi Artui hian bala chan chu zan khua in alo nimin tlai lama tui ho khan ni dawa tin jing lama tui te ne jing a tui ho te ne khan kan chhar kho kha ten an zana hian Artui bom riak hian lo om ve thina wangin ek te ne hen lo in chia pia ve thina chu wangin jing lam hi a bal deuh thin na kai lam ma hi chonin an fire enkol hi anuam mai ani khania
tin mani de wa khain mani ya kan video khan sorry he kan tile lok ne helai mai eng te hi achia le tha mo kan en do chon ti hian kan en mai thina ki te hian dum ko ron zoom lok ni ki dum te ki om ta achi pa hi keu ne lam tur nia ka kha chiang kuang pak lo hi om ve thina artui hi chu kan en thina ni khi kan make like ki kan ona ti khan en thina in mania kan sejom lenga atui abel kal dan khan tia hei mizora ma te po hen asiam ahar sa nga mo te ta hen dot hi kan control ta ela hi control na nia on le ta ti khai thong hi bel he kal ta ni tin hei hi achak le chaklo speed anita eta 1 2 ti khai om ta kan du chak dan sirin ta kan main in atin on chotam chuin hala hi on off na nia hnuaiah ti khanin reverse he ti ale chong ka ti bu na khan ha chung vel chu nia eta hnuaiah hianin lang thelo he hi motor anita he akot ber tu ber chu ni ta hianin englo pui oma thonar pui chu chuanin real ta tin hnuaiah pakhatin achil be na roller te omboka roller lian kha chunga ania roller te kha hnuaiah chu chuanin achil ta he rong phui khatin pot kal dani so ta khu ta among bera khonin roller te pakhat kha hetia bat avan bat ta cha den pot verta ni mo pot ver char ni fit zaru kania chungvel po chukran se chu karen manga Artui Chhar hi kan chungte mizoram te kolama poni se kan chung omte kan chungte kan thian ten flora chhar tura min ngai thina Artui hi chhar sen tur chi ni lawa sing chuang chu en tin kom mai ni khata kan chhar zo the don lawa chhar don chon chuan tiang hianin aron chuaka ni kha ka han soi lang ve du mai ni ole ki song khani ri phot sela kanon update je don ya ke tu ten bye bye te kule